Ole ngai thatu te invain chibai le ve kule ma lai hian ramhla tak maya thingtlang kho pakata chuan nu pakhat le afanu te pathum hi an oma afanu upalam pahni te chuan an mela chuan danglam bik riau na hi an neya pakhat jok chuan mit pathum nein pakhat jok ero chuan mit pakhat chau anei ve thung ani nu ber chuan afanu pahni danglam tak mai te chu aduatin ahmanga ema mamo anne piang te po chuan rang takin angai twa sak vat zer thina amai ro chu ante ber an unaw jinga amel thaber ni bo mit pahni nei ero chu a en rang bikin angai sak ve ngai lawa afanu dang pahni te ang chuan ahmangai ve ngai reng lawani chutiang chu anu in a en dan ani miaw wang chuan au te pahni po chuan mit pahni nei chu an en rang bikin an hmuchit bik ema thomnu po ni se athar an leive du ngai lawa an hak hlui to le cheto tak mai te chu an pi ve thin ani chu mai po chu alani lawa e tur chung changa po chuan an hophur bik hle maya an rualin chu ai ve po an phal ngai lawa an e bang noi an e nu chau chu a e ve the sham thin ani chutiang chuan anu le au te pahni chu alaka chuan an chual ema wang chuan mit pahni nei chuan an in chung chu shiomati in alungai ve thin ema lung chetakin atap zoi thina ma se tu ma chuan an khongai chuang ngai lawani adin hun chu shiomin chalau hle ma se ama chu mingil nei le mijal ru thatak maya ani wang chuan chutiang ang din mun chetaka ading chungbo chuan mi ahmu apiang chunga chuan angil nei em reng maya anu le au te pahni in ani bang noi te chu a e tur nei chun ni ma se ama mai chuan e mai lavin atu verbula local chin sawa te na chuan e tur te chu alo la sem ve sham zer thin ani ni kha chu au te pahni in chun chu anei zo vek nuwa an e bang noi te chu mit pahni nei chuan e ve tumin dukan chu a han kil ve ta a chu a u te pahni chuan lo muin dukan a kil ve ringot te po chu an ngai mo le tan ta a chu wang chuan dukan chu kil ve lo tur le e tur te chu pona keng chuaka pona ve mai turin an ti le ta a chu ta je chuan mit pahni nei chuan atwar thei tu ta bik lawa riluna ema chap zoi chungin in chunga jang chuan atlan chuak ta a nidanga po akal fo thin na mun phul sing mo mai omna chuan awakal le ta ni an ruala chu ai ve am phal lo po ti to na kalaya dokan akile zel po an rem ti lo le zel ta ka wang chuan mit pahni nei chu aril ru ana top khok ve ta a chap reng maya abang hle thei talawa chutia lung chet taka alo cha keu la chuan amazona chuan thileng tak mai hi lo langin ferry fel tak mai hi aronin lan ta ni chu ferry chuan kormoi tak mai hi aha a akuta chuan lunglum manga siam tiang hi akeng boka ferry chuan mit pahni nei hna chuan enga tinge lung chet taka icha maya ti ina azota a mit pahni nei chuan ferry du tak kanule kalai zon te pahni in mit pahni kane wang hian min en sang bekin kalaka an swal ema e turpo min pi ve du ngai lawa an e bang noi chau ka e thei thin ani chu wangin siom ka ti in kalunga ema ka chap tamai ani hi ti in alo shila ferry chuan animo ka khongai hle mai che ma se tu na chuan lungai du to chu imi tuite kha shu fai to ro le thil thade mai ka chil don che ni tuna ikota tiang iken mek lai kha han ente ejila chama piang in ti hian thu cham thin la magic tiang dokana e tu dam tak khongai takin lo chopti itianga ti chuan ima chuan e tu tui tak alo zel mai don alum ti in ashilta a chutia asoi zo vele chuan mit pahni nei ken lai tiang chu lo engin
mit pahnih nei kut atang chuan a thluk chhuak ta a ti chuan an sira chuan dawhkan mawi tak maya lo changin a chungah chuan eitur tui hnai tak tak mai tam tak mit pahnih nei in englai ma a ala hmu ngai riang lo chu alo ta teu mai ani mit pahnih nei chuan makati in a hlim em mai boka hetiang anga eitur tui hnai le rim tui hi kala hmu ngai lo riang atia feri chuan tuna chang chuan ejira cham le tu ngai lawang eitur le intur te hi idu to kin ein han in ta che ti chuan idu to ka e chu nuwa magic tiang khongai takin eitur te hi la sun le tu ro le ti in thu I han cham lenga ti chuan heng dukan le eitur te hi etiang a hian alo chang le mai do na ni ti in a shil ta a chu tiang anga a shil zo nuwa chuan chu feji ngil nei tak mai chu chulai hmana chang chuan akal bo chui le ta ngalani mit pahnih nei chuan dawhkana eitur tui hnai tak tak mai in chhop te chu tui tit takin a han ei ta a hlim em a adu tu ka ai zo nuwa chuan magic tiang khongai takin eitur te hi labo le tu ro le ti in thu a han cham ta a sei zo ve le chuan mak deuh mai in dukan le eitur zong te chu an lo bo ta tiang naran maya chuan aron chang le ta ni chumitlaya chuan an in a han thlen le chuan dawhkana chuan anu le a ute pahnih chuan an ei bang noi te chu a eitur rian an lo hnu chia ve le shama ma che tuna chuan a rila cham to mia lawa chu wangin chung eitur te po chu it na riang ani to lawa lim takin akal san ta chumi tu ka po chuan a chung te anum lo ve le chuan phul lama chuan akal le ngala eitur tui tak tak mai te chu ai zo le nuwa hlim takin tlaya chuan anin lama chuan a hong ve le ta ni engemaw zat chu tianga ati hnuwa chuan a u nau nu te pahnih chuan an lo ring hlel tan ta atana an eitur bang noi an hnu chia te chu a ei to ngai riang lawani te chu an lo hre chuak ta tlat maya an u nau nu mit pahnih nei chuan eitur hmu dan kong dang a hreta ani ringin engthil nge ti thin chu hria chua an tum ta ni chumi tu ka po chuan mit pahnih nei chu in atang chuan hlim takin akal chuak le ta a u nau nu te chuan ring hlelin an lo zui ru ni ti chu a hre riang lawa phul mawi tak mai a han thlen le chuan chulai hmuna chuan ama lo in thla du tu mi anom ngi om lo ti sha tum chuan a han hoi kwal ve thuak ka ma se tu ma a hmu tak lawa wang chuan a ngai a thale ta magic tiang khongai takin eitur tui hnai tak tak dawhkana min lo chhop sak le ti in thu a han cham le ta a sei zo rual chuan a tiang ken lai chu lo eng chuak le in a hma a chuan dawhkan mawi tak mai a chunga eitur tui hnai tak tak mai tam tak in chhop na chu alo le ta ngalani alai zon te pahnih chuan thingkung phena changin an lo en ve renga an thil hmu chu mak an ti em awang chuan an meng zau kok maya mit pathum nei chuan heti awang hi ni mo kan ei bang noi te po alo e du to ngai riang lo ni heti anga e tur tui ngai tak a ei ranga ni te chuan eng wangin nge a jila cham ti riang ang ni ti in halung oi lo takin han sui ta mit pakhat nei po chuan ani nge don hi ti te I ho wat ti ang kanu hne na thil thlen dan zung hi kan shil ve wat angai ni atia ti chuan an una chuan man ho takin in lama chuan an tlan le ngala an nu hne na chuan an thil hmu le sha zung te chu an va shil ve ta fe kani afano pahnih te hne na changa chu tiang thu a han shat ve le chuan nu ber chu alo thin rim hal em maya engtin nge ke mani a eitur tui jok te ama chawin alo engam jok ma se nuama ti rei to hau lawang alo ho vele a magic tiang chu kalak sanghal do na ni ti in alo in show sanghal tu na kongka bula chuan lo dingin mit pahnih nei ina alo ho hun tur chu alo ngak taran mai ni tlai lam alo ni chuan mit pahnih nei chu
engma ngai thalo na po nei lovin lim takin ina chuan alo hong vele ta a in chunga a han pen lu rual chuan ama lo chang reng tu anu chuan atiang ken lai chu alo lak saka alai taka chuan aul bung ta mok maya mit pahni nei chuan riluna takin anu thil ti chu alo en ve renga kanu enga tinge khatiang khani ti engwangi nge katiang khamin ti chian saka ti ina alo zota anu chuan achan chu ke male yu naw nu ti telawa e tur tui tak tak nang ma i lo e chen wang ani tuna chang chuan inu le yu naw nu te hi minbum itum le ni po in tuna i chunga thil khleng hi ngai twa chuak la thil dang kalom lo chung itile ni vai chuan tun ayana sa hian ilaka ka chedon ani ti hi lo hriang che chuan he hi lo shebok ru kan e bang noi po i e tungai bok lawang ril chamin om rengang che atita a chutia ril runa taka asiam to po chu ladu tok mai lovin tiang chuan mit pahni nei chu awa vom zui le bokani arilu na te mawang chuan mit pahni nei chu lung che takin a chaple ta a u naw nu ti pahni la chuan lo khongai ne in an lo la nui so zuya mit pahni nei chuan anu in ati cha chak tu tiang te chu la in ina chang chuan a tlan chuak le ta a phul hring mawi tak mai omna lama bok chuan akal le ta ni chulai hmun chu a thlen ve le chuan nim hring chunga chuan thu in lung che takin a chap le ta zoi maya akianga chuan feri kha aronin lan le ta a enga tinge lung che taka ilo cha le ta mai thil dik lo thleng a le ta imni ti in aron zota mit pahni nei chuan feri du tak kanu ten magic tiang ka nei ni ti hi an lo hre chuaka chu wangin kalaka an thin rim ema ka tiang chumin ti chia sakta ni tuna chang chuan ka rila cham le reng to mai do na ni hi chu wang chuan kalunga mani ti in alo shila feri chuan kanau du tak lungai ma da che keman ka champui le don che lom ti dan tur ka silang chenga ka soyang chia chuan ilo ti don ni a heng tiang che do te hi le a hian phum la ti chuan zana thlaeng ina aron chun vele helai mana hian thingkung magdang lam tak mai ropui tak mai ha alo ding don ani chuta chuan itan van ne na aron hong le mayang chuwang chuan lo lungai tu reng chuang che ti in aron nem le ta ni chumi nuwa chuan feri ngil nei tak mai chu akal bo le ta a feri akal yang nuwa chuan mit pahni nei chuan feri intitura asilang chuan le chu alai khwara chuta chuan tiang chu aphum ta ni zana lo ni a thlaeng alo lan nuwa chuan feri in mit pahni nei hmena asuyang nge chuan mit pahni nei in tiang aphum na chang chuan thingkung ro pui tak mai hi aron ding chuak ta a na zong te chu silver vek ani a ara te po chu rang ka chak ani bokani chumi tu singa chuan mit pathum nei mit pakhat nei le anu ber chu tukvera dak chuakin phul hring mawi tak mai chunga thingkung ro pui tak mai moi em mai lo om ringot mai chu an mota a anu fathum chuan makan ti em a chu tiang ang thingkung mawi le ro pui chu englai mai in an la mungai reng lavani mit pathum nei chuan anu tena chuan kanu engtin nge so phul chunga chuan so thingkung ro pui le moi dang lam tak mai chu alo ro chwa the juk le tun ma in alo ngai reng silawa amakle mai a hantia anu chuan kashabik mi alo mai thilmak tak ti bak chuan suidan tur po kashabik lavani engpo ni se ti te u a huna so ni vakalang u rang ka chak thera te chu kan lo don nia atia mit pahni nei chau chuan tiang bunga chang khan chu thingkung makle ro pui tak mai chu alo chor chua ka ni ti chu asiani ti chuan mit pathum nei mit pakhat nei le anu ber chu theigung omna lampan chuan man mo takin an tlan pheta dora thingkung bula an hanthlen vele chuan thingkung arang ka chak thera te chu lo tumin an han ban ta a
ma si an han lo don ve le chuan mak deuh maiin thingzar te chu alo in ti sang zel maya chu wangin thera chu an lo thei reng lova an han zuang thin ma si an ban phak thei chuang reng lo mai ni rang ka chak thera lo tuma an zuan lama chuan an nu phathum chuan an chaw em an ha em awang chuan an thu hloi to maya mit pathum nei chuan enga tinge pakhat ma kan lo thei reng lo mai le ara chu choi lo a hna po ni se kan la thei chuang mia bok chi lawa enge a chan ni dong le atia mit pahnih nei bo chu chulai huna chuan alo kal ve to a anu le alai zon te pahnih ne na chuan ke man lo kalo tum chin ve do nim ni ang kalo thei hlau mai thei chin atia mit pathum nei chuan idu le han tum chin vela ni mai alom ma se ke ni pu in kan lo thei lo chu eng wangin nge nang hian i lo thei bik te lu lang ni alo tia mit pahnih nei chu thingkung bula chuan avakal hnaya thingkunga thera te chu lo tumen a han ban ve ta a ma se makdeu main ani in a han ban ve le chuan chung thingkung zar te chu an lo chi sun ta reng lawa mit pahnih nei chuan thingkunga rang ka chak thera te chu adu to ka tam alo thei tabi ka ni ama chu mingil nei le thil phal tak mai ani awangin a thera lo sa te chu anu le alai zon te pahnih ne na chuan pek a han tuma ma che anni pathum chuan mit pahnih nei chawin thera alo thei bik chu an lo I chik em awangin a thera bek bo chu an lo la du lawa thinrim takin in lam panin an kal taw ta hong mai ni la kha chu an nu faza a chu thingkung kyang a chuan an lo om chap la chuan tlangwal pakhat mel tha em mai sakor chunga chuang an lam pan lo kal hi an hota a chu vele chuan nu ber chuan mit pahnih nei chu thingbuka ra chuan lowa bi rungal va turin a shilta a mit pahnih nei chuan anu chu a hlo em awangin engma sui boi lovin thingbuka ra chuan ava bi ru ta ngal va tani chu tlangwal mel tha tak mai chuan chu thingkung moi le ro pui tak mai chu aron mo chuan anga sang em a ani chu tungi ani chu shiat a chak ta a an ne na chuan he thingkung nei tu hi tungi ni he thingkunga thingzar ti hi min lak sak the ni chuan lomanatan in thil du piang ka piang cheu atita a mit pakhat nei chuan ke mani ta ni e alo ti vata mit pathum nei po chuan idu pho chuan he thingkunga achang te hi kan lak sak dun che ni a alo ti ve ngal boka anu na chuan thingkung zar te chu an han pan le ta a ma se an han ban ve le chuan thingkung zar te chu an lo in ti chang zel maya an ban fu le thei ta reng lawa lalfa pa chuan lo clear ve ringin mak alo ti hle maya anei tu ni in choi ve bok si a ma se enga tinge thingzar te kha in ban fu thei reng lo mai le ke hian inkianga hiang ka hun ka khoral mai ning ka sia ka kal to mai nge atia ain hera akal san ta dai mai ni an lo cham le ta ka wa chuan an nu phathum chuan an lunga in an lung nu tlang em a ma se nu ber chuan a fa te chung ni min fa te u lungai ma te chu nak tu ka kha tlangwal kha lo kal le em ang chu ti huna chuan in thei to bin lo chuanga in hlothing to em ang atia ti chuan an nu phathum chuan in lampanin lungnur takin an kir le ta nak mai ni anu le alai zon te pahnih an kalsun ve le chuan mit pahnih nei po chu abi rum na huna jang chuan aron kal chuak ve ta a thingkung hnuaya chuan a thua tlangwal mel thatak mai chu angai thwa ta char maya awa han mel thatak em o ama kha ka ngai na chung takani lo le hlau se ka van ti takem lo le ni silang chuan atan thingtang te chu kalak sakanga ti chuan ka thil du min zo huna chuan ama ka mangai thu hi shilin an pui ni ka du thu ka lo soi don ani ti in angai to newa chu tiang anga du thu alo sam zo nu ma ya chuan
thingkung atang chuan Fiji o nge mai kha a hrile ta a nula nang hi mingil nei tak mai ini a idin hmun a that lo em lai le ilungai lai pu in midang te chunga that I chwaring thin ani mi tha le ngil nei tak ini wang hian loman don hi I phulu tukalum tun mai I du thu sam kha kalau sia a kha I thil du ber ani tak ani chuan ka ti hlotlin sakang chi aron ti ta a mit pani nei chuan o te riang mai ka du ber ani lum kha tlangwal kha ka voi khan mo na chau lani ma se ka ngai na hal em ani ama pasalata na nei aya thil du jok dang engma ka nei lavani alo ti wata Fiji chuan oli a chalu tuki ani chuan ka chuyang zel hian ilo ti don nia tuna khan silver na hi pakhat lala chu ikora khan izuk ngat don nia atita a mit pani nei chuan Fiji inditura asilang chuan silver na pakhat chu a hanla a ti chuan a thom no hak la ya chuan a handa ta a chu vele chuan a thom no hak lai luile te chip to chu kor fual mo em maya aron chang ta a Fiji chuan ron soi chun som le che hin kha silver na kha le ya khan da la ti chuan a chunga I thu do nia chu chuan I hmangai omna hmuna chuan a hrai don che ni aron ti le ta a Fiji in chu tia a soi zo hnu maya chuan chu silver na chu lian em maya aron in siam ta a chu da chuan mit pani nei chu a han thuwa silver na chuan boru ka chuan thlokan puin tlangwan mel thatak mai chelna hmun lampan chuan a hrai ta ni hun engemaw chen boru ka an thlo hnuwa chuan tlangwan mel thatak mai chelna ina chuan chu silver na chuan a hrai thleng ta a bathlara chuan an handinga mit pani nei chuan o pasal tha tlangwan mel tha khongai takin local chuak te itan silver na le pangpar bor moi tak mai karon ken sak che ni ti in a han awa chu pasal tha tlangwan mel thatak mai chuan mit pani nei tong ri chu alo sia a tun ang zan rei tu taka te tunge mulokal le tia soi chungin bathlara chuan aron kal chuaka a in bathlara nula mel thatak mai loading reng mai aron mo chuan mel tha ati awang chuan ami chu ala chon thei to reng lawa mit pani nei bo chuan a hmangai pasal tha tlangwan mel thatak mai a han mole thei ta chu alo lom em bokani mit pani nei chuan pasal thane na chuan ka hmangai voina khan thingkung kianga ilo kalai khan silver thingkung zarte kha lak sak thei tu che chu a thil du apiang ibek tur thu itiamani tiru a hantia pasal tha chuan o katiamalum enge ni ithil du chu min hanshil ta che alo ti wata mit pani nei chuan pasal thane na chuan a chanchen chu a silve ta veka anule alai zon te pani in an en chan bek jiate anjuala e tur a ve pon phalangai lo thu te achunga thil thleng engkim chu awa in a silve ta veka kanule kalai zon te kianga chen hi katan chuan thil chom tak mai ani a chuwang chuan khongai takin inupuya tan min nei du mayangem ikianga lo chena zalen takanun man ve hi ka cha kani atita a pasal tha chuan hlim takin alo ni varvara o te reng mai nupuya tan ka du lu tuk che lom ma se chumi ma chuan nangma tir thei em tu inule ilai zon te chu zirtirna ka pek ma sak phot angai ni an thil ti man chu an muve nge turani ang alo tia mit pani nei chuan nilawe an laka phubala kher chu ka du lawani ka hun kal tuwa hun si om tak a man dan te kha chu thengil ka duwa nangma ne na nun tharabul chan ka du to chu kani kanule kalai zon te pani chu kalaka swal em thin ma se an laka phubala ke huat na ne na kanun man hi ka du lawani atita a pasal tha po chuan aduna te chu alo sha thiam saka nula mel thatak jil du thiang hlim le mil nei tak mai chu
anu pui a han ni thei tur chu alom em mai ni ti chuan chumi hnu ni rei lo te a chuan pasal tha in lian le ro pui tak mai a chuan an ni nei na chu ro pui tak a buat sai alo ni ta a an pahnih chuan nu pahlim tak le in hmangai tak ni in an dam chung hun chu an hmang dun ta a tuna chuan mit pahnih nei chuan tu ma a hlau angai tu lova a pasal ama hmanga em tu kyanga chuan lim tak le thlamuang takin anun a hmang ve ta ni ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka sui le tuna chuan pathian thu thiang hlim ilongai thla ho liang u mathaya bungrukna chang som palina le som pangana thu hi kan chiara nge mi an bo chiat te in ngai dam chuan in pa wana mi in angai dam ve ang cheu ni ma sela mi te in ngai dam se lau chuan in pa in bo chiat te angai dam bik lawang kan chunga thil thalo ti thin tu te rilu nat takamin siam thin tu te kan huat le ta an mani laka ril ru khatta kan puthian mishing zona chuan thiam kan chang tho mai the ma che pathian lakai ro chuan thiam kan chang don lawa ke ni po mi fam kim lo thafam kim lo le tiswal ve thin tho kan ni angin pathian chuan kan mel ma te ril ru nat takamin lo siam thin to tu te po ni se ngai dam tu le an laka ril ru chia le ril ru kha pulo turin min shilani midang te ngai dam du lo tu chu an nun a ha dam the ngai lawa kan ril ru ana a nat taka min lo hliam ani po in an laka ril ru khatak pudring le phuba lak ve tum kher hi pathian ring tu ten kan ti dan tur ani lawa mishing kan ni a kan ril ru ana thina kan thimlung a hliam thin ma se swal ve ka thung rul hi pathian in min chir tir dan ani lawani